What's up what's up Vawiin hi November ni 11 a ni a USA ah chuan Veterans Day a ni a ah keini hi public holiday kan office hi public holiday kan chawlh ve thin avangin vawiin hi hna ka chawl a maw ah naupang ho sikul an kal tawh a a pa nen hianin khawi khawi a maw mi chhuahpui hi a tum ve leh a nih hi. Tun hi anything automotive ah hianin kan pa motor engine oil kan thlak dawn a ni hi hei a thawktu hi kan mizo pa u biak zira palar lutuk leh a pa duh awm a ni hi. Far a tlem tan ta hle mai. Aw ka a far liam ania aw. Motor siam chu a intih nal theih dawn lo ni kha tiraw duh em? Heng hi a bal ami a van paw fuih fuih thian fai chak awm hle mai a teuh teh Tikhian oil thar chan thun ve leh ta a ni he a bawm kha kha leng em. Morning guys, vawiin hi hei Friday ni a ni a, kan fate sikul an chawl a, hei zing ka tho a keipawh hna sikul eh hna kal turin ka insiam tawh a. Aw pawi lo pawi lo i ti lui a nih loh chuan a pawi lo vek it's okay tun hi eng nge in siam? Hei hi nangmahni lo siam maw? Okay. Okay. RD pui ve em nang te a process in. Rafael i tho tha maw? Okay. Thank you. Te ka va ei man awm lo ve so na nu ka kal hun tawh bawk sia. Just bring it to there. Okay, ni le ziplock ah min thun sak ro le. How about the bread? Nia a pahnih khan ziplock te ah min thun sak ang mawle. Chuan na nu tuilum in siam em? Mi zanah min pek na kha khawi ang e. Aw mi zanah i u in in hnuaiah min pe a, in hnuai awm dawn ni chu. Now I'm just gonna fold your bread like this. Okay. Baby hi a upat hunah chef ni tur a nia mahse hei naupang tih na nana chuan artui kan te hi kinah a pa haw hunah pa na sil a thawh hunah pa na silpui mai ang. No. Papa chu kan tho dawn a leh hei soup kha. Oh bless you. Oh bless you. Papa chu engtin maw? I sam hma kha i sam hma kha zep lawk teh. Um Ama thil ei tur kha kan kan ang. Aw a thil ei tur in va pe dawn maw? Aw okay. Khati chuan a buang teh i u tih tiraw a thun a thun kha chu. Kha i nau kha lo thun chauh la. Papa la muhil alawm baby. A thu tur ka dah dawn. Aw a thutna tur a i dah dawn maw? Okay. Abacadabra, adakaba, abacad, ang te ti ka? Okay, ina fel dong lo om lo in Bible ka lo chhiar ro ma. Okay, love you all. Okay, bye bye. What's up guys? Vawiin hi Indiana ah ka awm a. Ah, November ni 16 a ni a, hei u leh nau te nen. Chaw kan han ei tlang dawn a ni hi. Hi Sangi leh Hlui te ania mahni hi twin an nia kum engzah nge ni tawh kha? Come on how are you? 12? No 11? Okay an va upa tawh ve. Helai hi eirawng bawl thiam rual. In va rawn hawi tha duh lo hlawm ve. In zam ve deuh a ni maw? Camera hi in ngam chiah lo a mi le? Hei hi arsa buh chiar tur a ni dawn a, khawnge kel sa kha? Kel sa bawp hlawm kha. Aw hei hi kel siamtu tur hian vai rawng hi ram palh a ni aw. Helai sangha hi nakinah kan kang ro bawk ang a ah a nih vel hi. Hmun hrang hranga chhungte nen lo hmu atan ah Mamawni atang hian ka rawn tan nge aw. Ahh Mamawni hi Iowa atang nizan zing lam aw tukin zing a nih chu darli velah khan lo thleng a rei lo te darkar hnih khat khan mu zuai a hei Mahrila te inah umm chawhmeh eng emaw te an lei a. Ozamtei kan va sawm bawk a tihianin kan u kan unau zain midang chu kan sawm duh lo kan nupui pasal te pawh tumah kan sawm duh lo hei lai hianin arsa an chhum a chuanin helai hian tah hianin mahrilan kelsa ka siam thiam a te hei aaa lo siam thiam khawp mai tak tak a tui dawn lutuk kelsa leh an tam to leh arsa chhum ar pawh kha zo ar ang chi kha maw chuan hetah hianin an tam to awm bawk a chuan kan ei tep tawh. Khawiah nge aw post ila tha nge hi. Enge kha Chawngmawi leh Hrangchhuana mi kha kum engzah kum engzah niin nge RC kha in tawn thin kha a tawp a tawp ah chuan hei keini pawh hi kan han intawng ve leh zauh thin a keini ho hi intawng khat thei khawp mai a. Auzamte nen hi chuan kan hnathawhna engkim a inang vek a nitin kan duh emaw duh lo emaw ka inhmu a. Mamuani hi fel thei khawp mai a hei Iowa atang lo tlan vang vang a ih mi motor a rawn bet a maw chuanin a pasal fana a pasal fanau te pawh ih tun tum chu lo hruai rem chang lo a. Hei hi Marvel te te ui hobby a nia maw pound za aiin a rit zawk a ni mihring patling tiat lawih kha a ni mai a dintir phei chuan aw fit nga leh hepa hi fit engzat vel nge aniang le fit nga leh inches nga vel niin ka hria. Lian tak a ni. Kan zo ar chhum hi tui dawn sin. A hang a tui ngawt ang. Ni a rim a rim a rim a dik khawp mai. Khawmaw a kel sa kha an lo ti lang lawk ang. Ah, ti ngai na awm lo he. Ui ui ka thau le. Ei ve chin ang aw. Thank you, thank you. A tui dam kha. A tui tui tui. Hetia chaw kan eikham hianin Senbawi te inneihna lamah dar hnih a tan tur a nia Senbawi te inneihna hi chumi khelh tur chuanin kan tlan phei leh vang vang hlawm dawn a ni. Mamuani hi chu Mamuani hi chu Zanin tlaiah liam phei leh ang Iowa lamah a riak tawh dawn a rawn a rawn lang zuai ang vel ni hi. Chaw hi kan ei thawi thawi a ngai a chhan chu inneihna kal tur khan kan insiam chhung kha minute 25 tal a ni leh dawn a. Tun hi dar 12 chiah. vel ania chaw han eng a chumi zawh chuan insiam hun darkar khat vel an peih leh chuan dar hnih velah chuan va thleng phei thei tawk velin a rinawm awzam te pawh hi la insiam lo a hei an va thlah phei leh a inah insiam a keite pawh hi ka la inbual duh maw okay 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 kan hlim tlang kan hlim tlang e kan hlim tlang e. Morning guys Namen la Indiana hun ka va hmang kha ti hianin zan lam zan dar hrang pahnih in ka thleng a ka mu nghal char char a ka chau lutuk a chhan chu Friday tlai hna bang kha kan kal a kan thiante kal rem zang tur awm an awm avang khanin kan zui a Indiana kha zing lam dar thum dar li dawnah kan va thleng a darkar hnih vel ka mu a tichuan ni nachina video ah khanin kan hmuh ang khanin tikhan hun kan han hmang char char a a zo a mau neih kan han hmang zo leh kha kan haw leh nghal a chuanin kan khua hi zan dar sawm pahnih a kan thleng leh a kan chau mai mai khawp a mu vang vang a tichuan hei pa berin breakfast artui hap ball hi sunday tuk chuan kei ka ngaina a sunday tuk ah hap ball leh artui pum hnih hap boil leh coffee leh hei thingpui lum min lo siam a ni a chungah ka chho leh dawn eng nge nei papa'n breakfast eng nge siam chu deuh a vawiin naupang te naupang te ni a ni dawn a fel deuhin awm a ngai maw sunday school ah okay aw biak inpui ah. He thil hi Kristian zawng zawngin an pawm vek em?